Thlirtu leh ngaithlatute thaw leh ni chibai leh vek u le. Nizan lamah inkhel result han sawi tur a awm lem lova, chuvang chuan football thuleng atang hian bul tan nghal pawp mai dawn ang aw. Nizan lamah khan football thuleng ngaihnawm tak a awm nual mai a, nizan lama thuleng ngaihnawm kan tih zingah Manchester United in Mbeumo an seng luh hi a thawm a ring berin a rinawm. Kum 25 upa Bryan Mbeumo hi United chuan nizan khan an seng luh thu an puang ta a, a man atan hian Brentford hnenah pound million 65 an pe a, tin Edson-ah hian pound million 5 a awm thu tarlan a ni. Kum 25 upa Bryan Mbeumo hian Manchester United-ah hian kum nga daih contract a ziak a ni. Mbeumo chuan United team a zawm thei a lawm thu a sawi a, hun rei tak atanga zawm a lo chak tawh. Club dangina an sawmna pawh hnawl a, United team zawm a chak thu a lo sawina a zawm thei chu a lawm thu a sawi a, United hotute hnenah a lawm thu a sawi bawk. Tin, United team chu trophy pawh engemaw zat chawipui a tum thu nen bul tha taka tan a tum thu a sawi zui bawk. Kum 25 upa Mbeumo hi Troyes atanga inzir chhuak a ni a, kum 2019 khan Brentford lam hian man tlawm takin pound million panga point pariatin an seng lut a, an ti fuh hle. Brentford team tan hian inelna hrang hranga tum 242 a inlan hman a, goal 70 khung hmangin midang goal khung tur siamsak tum 51 teh meuh mai a nei hman bawk. Season liam ta khan a che tha ang reng khawp mai a, Premier League-ah tum 38 inlanin goal 20 a khung tling thei a, midang goal khung tur siamsak tum riat a nei hman bawk. Transfer kawngka inhawng mekah duhtu a nei hraw ang reng khawp mai a, chuti rualin a duhtu dangte hi chu a hnawl vek a, United team a zawm theih hun a nghak ta a ni. United leh Brentford te a tirah an indawr hlawhtling thei lawk lova, nizan lamah erawh indawrna tluantling an nei thei ta a, season thar lamah chuan Mbeumo hi United team tana a inkhel kan hmu dawn ta a ni. Bryan Mbeumo hian Manchester United ah hian jersey number 19 a ha ang. Tihian transfer kawngka inhawng mekah United hian player pathum an seng lut ta a, Bryan Mbeumo an seng luh hma hian Matheus Cunha leh Diego Leon te an lo seng lut tawh a ni. Paul Pogba lamah lut chho ve leh ta daih ila, Paul Pogba hi tun hnai khan ISO Speed-a'n a kawmnaah Ballon d'Or dawng tura a rin an zawhna chu a chhang a, Paul Pogba chuan a nihna takah chuan He chawimawina dawng thei tur te hi inrinsiak harsa ang reng tak a ni. Amaherawh chu ka ngaihdan tlang takin han sawi ta ila, tun dinhmunah chuan ka hnampui pa a nih vang ni lovin Ousmane Dembele hian dawn a phu berin ka hria a, a dawn ngei pawh ka ring a ni. Midang te hi han sawi ve viau thin mah se, season liam ta an khelh dan te leh team tana an tangkai dan te, trophy an chawi dan te a han thlir chuanin Ousmane Dembele aia dawn phu hi an awm lo a ni tiin Paul Pogba chuan a sawi. Ousmane Dembele bakah Achraf Hakimi leh Vitinha te dawn an phu thu a sawi ve bawk. Hetah hian fiamthuin Harry Maguire chu dawn phu zingah a tel thu a sawi a, a nui huah huah mai. Manchester United leh Leeds United te an inhneh tawk zawh hnu khan Manchester United forward Amad Diallo chu season thar atana a beisei ang te zawhna zawh a ni a, Amad Diallo hian United team a khelh mekna hi a dah sang lutuk lo nge champion no mawi an chawi theih a rin loh thu a sawi. Amad Diallo chuan mi tam takin season tharah Premier League no mawi chawi thei turin min sawi ve niin a lang a, amaherawh chu Premier League chawi thei tur khawpin kan la tha tawk lova, season liam ta kan chet dan atanga han thlir chuanin season thar lo awm tur hi Pangana ni chunga season tawp kan khar thei a nih chuan season tha tak kan hmang ngeiin ka ring. Amaherawh chu he team hi kan tla hniam ta duai ka ti lova, season liam ta kan chet dan te atanga han teh chuanin pangana aia sanga kan awm theih chuanin chu chu result tha tak a ni ngei ang. He team hi kan tha chho dawn mek a, player thar tha tak tak kan seng lut tawh bawk a, coach thar tha tak Ruben Amorim kan kawl mek bawk a, Chuvang chuan kan hma lam hun hi a eng hle in ka hria tiin Amad Diallo chuan a sawi. Thudik a nih leh nih loh hi hriat chiah la ni lo mah se, Nico Williams-a'n Barcelona a hnawl chhan chu an rawn tarlang ta a, hei hi a dik ber nia sawi a ni. Nico Williams hi Barcelona lam chuan salary cap chungchangah khan an register thei dawn leh dawn loh hi an hriat chian loh thu an lo ti chiang ngei a, heti chung pawh hian Nico Williams hian zawm a hreh ta chuang lo a ni. Amaherawh chu Barcelona club hotute lam hian a agent ni lai mek Felix Tainta chu ban turin an ti a, Jorge Mendes emaw Zahavi chu ruai turin an ti thung a. A agent ruai lai Felix chu ban mai tura an hrilh hnuah Nico Williams hianin thutlukna a siam a, a agent han ban ngawt ai chuanin Barcelona hi a hnawl ta zawk niin an rawn tarlang a ni. A awmzia ber chu Nico Williams hi a agent lakah hianin a rinawm hle tihna a ni a, a agent aiin Barcelona chu a dah sang lutuk bik lo tihna a ni. A agent in a tana hna a lo thawh sak tawh te a hre reng a, Barca lamin ban tura an tih hi a hrethiam lo va, Barcelona hnawlin a agent nena thawh dun zel hi a thlang ta zawk niin an tarlang a ni. Hei hi thudik nia tarlan a ni bawk. Tun hnaiah kan hriat tlan theuh ang khanin Saudi Pro League an len tawh thu Cristiano Ronaldo chuan hahipin a rawn sawi hle a, Saudi Pro League chu khawvela football league tha ber panga zingah a tel tawh thu a sawi. Hemi chungchang hi Al Ahly forward Riyad Mahrez chu training an neihna zawhna zawh a ni a, hemi chungchang an zawhna hi chhangin Riyad Mahrez chuan Ronaldo hian a sawi ve deuh hlek mah mahin ka hria a, Tun dinhmunah chuan khawvela league tha zual panga hi chu a la ngai reng a ni. Amaherawh chu Saudi Pro League pawh hi level sang takah a awm chho mek a, top five ah hian kan awm thuaiin ka ring. Tunah rih chuanin top five ah kan awm lo va, top five te chu a ngai reng an la ni e tiin a sawi. Riyad Mahrez chuan, He league hi ka sawi hniam a ni lem lo va, hma a sawn dan han en hianin A sul sawtu zingah kan tel thei hi ka lawm hle a, he league pawh hi a danglam chho zel dawn a, inelna lian tak nakinah chuan a la ni ngei dawn a ni. Top five mai ni lovin top one ah te pawh kan la awm thei dawn a, khawvela league hlu ber leh tha ber nih tumin theihtawp kan chhuah mek a ni tiin Riyad Mahrez chuan a sawi. Viktor Gyökeres chungchang pawh hi tlem han update ve leh dawn ta ila, Arsenal lam chu a pan thuai a rinawm ta hle. Nizan lamah khan Fabrizio Romano-a'n a rawn tarlan danah a khelh mekna Sporting Lisbon lam hian an tlar hma lam thuam chak an tumna kawngah Armenia striker tha zet mai Luis Suarez chu an seng lut hnai niin a lang a. Hemi hian a tih chian em em chu Viktor Gyökeres hi a chhuak ngei dawn tih a lang ta a ni. Chutih rualin Arsenal leh Sporting Lisbon te hi Viktor Gyökeres chungchangah an la inrem hlawhtling lova, Edson chungchangah hian an la inberem chiah lo niin a lang. Amaherawh chu an indawr hlawhtlin thuai a rinawm a, tungkar chhung hi chuan an seng lut turah han beisei ta phawt ila. Marcelo Bielsa pawhin nizang khan thu thar a rawn nei a, Bielsa chuan Luka Modric chu ropui a tih thu a sawi. Bielsa chuan, Luka Modric hi tuna player ka hmuh tawh zingah chuan a complete berin ka hria a, Number eight ni turin football thiam takin a khel thei a, tin defensive line-a ding thei turin number six tha tak angin a awm leh thei a, tlar hma lam pui turin number ten kan han tih ang chi role hi tha takin a khel leh thei bawk. Ani hian skills ropui tak a nei a, a defending kha a tha thin em em bawk a, tlar hma lam pui thei turin a tha leh em em bawk. A thluak hi a ropui bik khawp mai a, Chuvang chuan Luka Modric ang hi chu an piang leh zen zen tawh pawhin ka ring lo tiin a sawi. Mikel Arteta pawh mi thar seng luh an tum leh tum loh chungchangah zawhna zawh a ni a, Fabrizio Romano-a'n a rawn tarlan danah Mikel Arteta chuan, Tunah chuan kan dinhmunah hian kan lungawi ang reng khawp mai a, Andrei Berta sporting director tha tak kan nei a, ani hian a hna hi tha takin a thawk a ni. Transfer kawngka a la inhawng zel a, Thil eng emaw chu a la thleng thei reng alawm. Lo nghak phawt ula, tun atanga rei lo te a thil danglam in hmu chho zelin ka ring tiin Arteta chuan a sawi. Manchester United lam pawhin nizan lamah khan English news ten an rawn tarlan danin Benjamin Sesko chu an dawr chho tan ta niin a lang a, seng luh ngei an tum ta a ang hle. Slovenia striker tha zet mai Benjamin Sesko hi tun dinhmunah Arsenal lam chuan seng luh an tum lutuk tawh lo niin a lang a, Viktor Gyökeres-ah an insawr bing tawh a ni. Tun hnai maiah khan Sesko hian Liverpool atangin sawmna te pawh a hmu zauh niin a lang a, mahse ani hi chuan United team zawm mai a hreh loh thu a sawi thung. United team hian striker an mamawh thu an lo sawi tawh bawk a. Benjamin Sesko hi seng luh an tum mai te pawhin a rinawm. L'Equipe News lamin a tarlan danah Real Madrid lam pawhin nizang khan thu thar an rawn nei a, L'Equipe hian a tarlan danah William Saliba chu seng luh an tum ta a ang hle. Saliba hian kan hriat tlan theuh ang khanin tun hnaiah pawh kan lo tarlang tawh a, Arsenal team ah contract a la ziak duh lova, chhuah mai a pawi ti lo a ni. Tlar hnung lam thuam chak mamawh Real Madrid an rawn lang chat bawk si a, Saliba hi Real Madrid ah a kal thut te pawh a rinawm. Football Insider lam pawhin a tarlan danah Real Madrid lam pawh Ibrahima Konate-a'n an team zawm a chak chu an lawmthu an sawi ta niin a lang a, chutih rualin transfer kawngka inhawng mekah erawh seng luh lo pawh pawi an ti lem lo niin a lang. Hei hi a chhan ber chu Konate hian Liverpool-ah kum khat daih chauh contract a nei tawh a, season thar a zawh hunah free transfer-a seng luh an pawi ti lo niin tarlan a ni. Real Madrid hi an rescue ang reng thin khawp mai a, Mbappe ang bawkin free transfer in Konate hi an seng luh theih mai te pawh a rinawm. Manchester City lam pawhin thu thar an rawn nei a, an goalkeeper Ederson hmun ruak luah khat tu tur atan Diego Costa chu Porto atangin seng luh an tum a, a man atan hian Euro maktaduai 60 vel chu theh chhuah an tum niin tarlan an ni. City lam hian an goalkeeper Ederson hi chhuahtir an pawi ti lutuk tawh lo va, beisei a phak loh em avang hian season thar atan ani hi thlaktu tur an zawng tawh a ni. Tin, Ederson hi Galatasaray lamah a kal a rinawm tawh bawk a, a thlaktu tur atan Diego Costa hi seng luh an tum dawn ta a, an inhnaih tawh hle nia tarlan a ni bawk. Tottenham Hotspur lam pawhin an tlar hnung lam thuam chak an tumna kawngah French defender Loic Bade chu seng luh an tum niin a lang a, Sevilla defender club lian te pawhin a an hel nasat em em mai hi seng luh tumin ṭan an lak tur thu puan a ni. Premier League lam aṭangin Bade hi Nottingham Forest mai bakah Premier League-a club lian kan han tih ang chi te pawh hian an dawr tawh niin a lang a, Bournemouth lam pawhin an duh thu an lo sawi tawh bawk. Chutih rualin Tottenham Hotspur lam hi an thawm a ring ber tura ngaih a ni thung. Real Madrid lam pawhin AS News in a tarlan danah transfer kawngka inhawng mekah Rodri chu seng luh an tum ngei niin a lang a, Ballon d'Or chawimawina dawngtu Rodri manah hian Euro maktaduai za vel pawh nizang khan thehchhuah an inhuam nia tarlan a ni. Hemi chungchang hi AS mai bakah London Evening News ten an tarlang tawh a, Real Madrid lamah Rodrygo hi kan hmuh thut te pawh a rinawm. Fabrizio Romano-a'n a tarlan danah Chelsea lam pawhin Xavi Simon chu an seng lut thut mai thei niin a lang a, Xavi Simon hi tun hnaiah Bayern Munich nen sawizawm an hlawh khawp mai a, Bayern zawm a duh ni te pawhin tarlan a lo ni tawh nghe nghe. Amaherawh chu, nizan lamah khanin Xavi Simon hian Bayern zawm a tum loh thu leh Premier League-ah experience neih a duh thu a sawi niin a lang a, Chelsea nen sawi zawm an ni nghal a, Fabrizio Romano pawhin a rawn tarlang zui ta a ni. Chelsea lam hian Xavi Simon manah hian engzat nge theh chhuah an phal dawn tih sawi a la awm lem lo va, Leipzig lam erawhin Xavi Simon manah hian pau million 95 vel an phut nia tarlan a ni. Court of side lamin a tarlan danah Liverpool lam pawhin nizang khan thu thar an rawn nei a, Lyon atangin Malick Fofana chu seng luh an tum thu puan a ni ve leh ta rup mai. Malick Fofana hi Lyon team tan season liam ta khan a che tha khawp mai a, hemi vang hian duhtu pawh a ngah hle. Premier League lam atangin Arsenal leh Chelsea lam te pawhin seng luh an tum thu an lo sawi tawh a, La Liga lam atang pawhin sawmtu club lian tak a nei bawk. Amaherawh chu Premier League lam a pan hi a rinawm ber a, Chelsea leh Arsenal nen thuk taka sawi zawm an nih hnuin nizan lamah khan Liverpool lam chuan Malick Fofana duh zingah an tel thu an rawn sawi ve leh ta. Alexander Isak pawhin nizan khan thu thar a rawn nei ve leh ta a, Swedish striker tha zet mai Alexander Isak hian amah dawrtu Saudi Pro League club Al Hilal nen chuan Inbiakna kalpui a hre loh thu a sawi ta tlat mai. Hetiang a nih takah chuan Alexander Isak-a hmalam hun hi a chiang lo ta khawp mai. Isak hi tun dinhmunah Newcastle United lam hian chhuahtir an tum loh thu an lo sawi tawh a, Liverpool lam erawhin seng luh an la tum ruh hle. Hetiang karah hian Al Hilal lam chu tun hnaiah khan an rawn lang ve zawk mai a, sum pawh thahnem tak hlawh turin an offer a ni. A man atan pawh Pound million 120 vel chu thehchhuah an inhuam thu an sawi ve tawh bawk a, Al Hilal lam hian hlawh pawh Isak hi an offer tha hle ni tur a ni. Inbiakna kalpui a duh thu a sawi ta tlat mai. BBC Sport reporter a hming tarlan loh chuan nizang khan thu thar a rawn nei a, BBC lam hi chu an rintlak thin a. BBC Sport reporter lar tak mai hian a rawn tarlan danah chuan United leh Chelsea te Nicolas Jackson chungchang hian an inbe ngei niin a lang a, indawrna pawh engemaw zat chu an kalpui tawh niin a rawn tarlang tlat mai. Chutih rualin an inbe hlawhtling thei engem tih erawh zawhna lian tak a ni thung a, indawrna erawh an kalpui ngei tih hemi chungchang hian a rawn ti lang ta a ni. Team tawk lam pawhin hemi chungchang hi an rawn tarlang a, United leh Nicolas Jackson te pawh hi an inbe ngei niin team tawk pawh hian an tarlang ve bawk. Darwin Nunez pawhin thu thar a rawn nei ve leh ta a, Republica News lamin a tarlan danah Liverpool forward Darwin Nunez hi Juventus lam pawhin an duh thu an rawn sawi ve leh ta khauh mai. Nuno hi tun hnaiah a nghet lo ang reng khawp mai a, Napoli nen te pawh sawi zawm an lo ni tawh. Napoli lam hi an khan ber niin ngaih a ni thung a, nizan lamah Juve lam hian an duh thu an rawn sawi ve leh ta a ni. Nuno hian khawi lam nge a pan ang tih a chiang lo chho tan ta hle. Rio Ferdinand pawhin nizan khan thu thar a rawn nei a, United team in Marcus Rashford an chhuah tir chu thil tihsual lian tak a nih thu a sawi. Rio Ferdinand chuan United team buaina ber chu an senior team tawnhriat lo nei tawh te an chhuah tir zel mai hi a ni a, tun dinhmunah pawh United team tana tawnhriat nei tha ber chu an chhuah tir leh dawn ta a ni. Hei hi thil tihsual lian tak nia kei chuan ka ngai a, a tawnhriat nei te he team hian an la mamawh dawn chauh a, mahse duh lovin an hnawl a, an chhuah dir dawn ta a ni. Barca lamah hian a va hlawhtlin ngei ka ring a, duhsakna pawh ka hlan bawk. United team che dan erawh a mak a, thil tihsual lian tak an neih chhunzawm zelin ka hria tiin a sawi. English Premier League club Aston Villa lam pawhin nizang khan thu thar an rawn nei a, United atangin Alejandro Garnacho seng lut tura an inpeih thu an sawi. Garnacho pawh hian Aston Villa team hi a hnim hnai tan tawh niin a lang a, club thar zawm a tum a, English Premier League club zawm ngei a duh thu a lo sawi tawh. Hetiang a nih takah chuan Garnacho hi Villa lamah kan hmuh a rinawm ta. Tun hnaiah Garnacho hi United team in chhuahtir an tum thu mai bakah an hmachhawpah a tel loh thu an hrilh chiang tawh a, Chelsea leh Tottenham Hotspur ten an rim rei ang reng khawp mai a, an rim karah Villa lam chuan seng luh an tum thu an rawn sawi ta a ni. Chelsea team assistant coach hna lo chelh tawh tu Jody Morris chu nizang khan thu thar a rawn nei a, Morris chuan Cole Palmer chu Eden Hazard nen inang khat reng an nih thu a sawi. Morris chuan, Inang khat reng kan tihah khan Eden Hazard-a that chhiata football a tui tawh loh lam kha ka sawi lo va, Chelsea team tana a ropui lai tak, a prime lai tak kha ka sawi tum chu a ni. Khatih hun laia Eden Hazard ang kha Cole Palmer-ah hian kan hmu mek a, an chetzia te chu inang lutuk lo mah se, anni hi thuhmun nia kei chuan ka ngai a, Palmer hian hmabak a nei eng daih zawk niin ka hre bawk. Tun dinhmunah chuan Chelsea player tha ber nia kei chuan ka ngai a, Eden Hazard hnua forward kan han tih ang chi tha ber nia kei chuan ka ngai bawk. Chelsea team hian ani hi an thlung nghet thei reng a nih chuan an team tana mi tangkai a nih chhunzawm thei zelin ka ring a, trophy pawh thahnem tak a chawipui theih ngei ka ring tiin a sawi. English Premier League club lian tena an hel nasat em em mai. Africa player tha bera thlan hlim ni mek. Adeloma Lookman pawhin thu thar a nei a, Fabrizio Romano-a'n a tarlan danin Lookman hi Inter Milan-ah kan hmu dawn ta tih a chiang ta a ni. A awmzia chu Lookman hi Premier League-ah a kir dawn lo va, Inter Milan tan a inlan tawh dawn tin a nih chu. Inter Milan leh Atalanta te Lookman manah hian Euro makta duai 50 velin an inrem a, tun atang rei lo te an inseng luh thuai a rinawm. Mikel Arteta pawh press conference an neihnaah Thomas Partey pawngsual chungchangah an zawhna chu a rawn chhang a, Mikel Arteta chuan, Hemi chungchangah hi chuanin thutlukna mumal tak kan nei a, kan sawi duh chu dan kengkawhtuten an chhui mek a, chumiah chuan keini lam hi chu kan innghat a, thil dik lo titu an awm a nih chuan thiam loh a chang ngei tur a ni a. Danin thil a chhuina kawngah hian kan rilru kan pe a, za a zain kan thlawp tlat a ni. Thil tik lo titu chu hrem an tawk ngei tur a ni alawm tiin Mikel Arteta chuan a sawi. Manchester United midfielder hlui Paul Pogba pawhin thu thar a rawn nei a, Marcus Rashford chu a ui hle ni tur a ni. Pogba chuan United team ina an tihsual lian ber chu khawvela player tha kan sawi zing ami Rashford an chhuah tir tur hi a ni a, Barca tan hei hi a lawmawm hle turah kei chuan ka ngai a ni. United team hian vawiinah hian player ropui an chan a, chu chu an rilru an hman fimkhur tawk loh vang a ni. United team ah hian Rashford hi a tha reng a, an chhawr duh lo hi chu thil mak tak a ni tiin a sawi zui bawk. FIFA Club World Cup point nizang khan thu thar a rawn nei ve leh ta a, FIFA Club World Cup kum 20 24 an neih tur chu club 32 inelna an hmachhawn dawn a, tin a thlengtu tur hi Qatar an ni maithei nia tarlan a ni bawk. Indawrna hi a kal chho mek zel a, Qatar hian an thlen ngei a rinawm. Real Madrid leh club thenkhat te chuan FIFA Club World Cup hi kum hnih danah nei ni turin an duh a, FIFA lamah hemi chungchang hi ngaihtuah tura an duh thu an thlen tawh bawk. Chutih rualin FIFA lam hi chuan kum li danah neih turin ruahmanna an siam fel thung a ni. Liverpool lam pawhin Ekitike chu vawiin lamah hian an seng luh theih a rinawm ta a, nizan lamah khan Liverpool-a medical test nei turin a thlawk lut tawh tiin tarlan a ni a. Hemi chungchang hi Fabrizio Romano chuan a rawn tarlang tawh a ni. Liverpool hian Ekitike manah pau million 74 vel an seng dawn a, kum ruk daih contract an ziahpui bawk ang. Manchester United forward Antony duhtu pawh an pung chho zel a, nizan lamah khan Brazil forward Antony hi Atletico Madrid chuan an duhthu an rawn sawi ve leh ta niin a lang a, A man atan Euro maktaduai 35 pawh thehchhuah an inhuam thu an sawi. Hemi chungchang hi ESPN lam chuan an tarlang tawh a, kum 25 mi hi Atletico Madrid lamah kan hmuh thut a ni pawhin thil mak a ni lo tura ngaih a ni. Atletico Madrid lam hian an seng luh ngei te pawh a rinawm. Nizan lamah khan football transfer London lamin a tarlan danah City lam pawhin Chelsea tangin Cole Palmer chu seng let leh an tum niin a lang a, a man atan hian Euro maktaduai 70 vel chu thehchhuah an pawi tih loh thu an sawi. Chutih rualin Chelsea lam hian hei hi an ngaihven lutuk lo niin a lang a, Cole Palmer chu an player a nih tawh thu leh chhuahtir an tum loh thuin an chhang let niin tarlan a ni. Real Madrid lam pawhin nizang khan thu thar an nei a, Vinicius Junior chu chhuahtir mai an pawi ti ta lova, Saudi Pro League lam atanga sawmna a hmuh chu an ngaihven ta niin tarlan a ni. Hemi chungchang hi Spanish news te chuan an tarlang a, Real Madrid hian Saudi Pro League lam atanga Vinicius Junior dawrtu Euro maktaduai 350 rawn dawrtu chu an melh tai hle niin a lang a, Real Madrid-a contract-a lungawi lo Vini hi Saudi Pro League-ah kaltir an pawi ti lo tihna nih chu. Vinicius Junior hi a tla hniam chak ang reng khawp mai a, season liam ta khan a che tha tawk lo va, Ballon d'Or-a pahnihna a nih hnu khan a tawng pawr viau a nih kha. Amaherawh chu tun dinhmunah Ballon d'Or an sem leh hunah a dawn ngei tur thu lo sawi tawhtu Vinicius Junior hi top 20-ah a lang pha tawk tawk niin a lang a, Real Madrid in chhuahtir an pawi tih loh thu an sawi ta bawk. English Premier League-a club engemaw zat lo enkawl tawhtu tawnhriat nei tha em em mai Neil Warnock chuan nizang khan thu thar a rawn nei a, Liverpool in Ekitike an seng lut tur chu mak a tih thu a sawi. Neil Warnock chuan sum an tih chet vel dan hi a mak em em a, Ekitike an seng luhna tura sum an thehchhuah ka lo hriat khan ka phu zawk a ni. Football hianin Thil a ngaihhlut dan hi a mak ta khawp mai a, Ekitike seng lut tura pound million 70 an theh chhuak hi thil u chuak tak a ni. Ani hi chu a chet dan te han enin pound million 40 vel pawh a phu tawkin ka hria a. Hetiang zat Liverpool in an theh chhuak hi chu sumdawnna tha lo tak nia kei chuan ka ngai a ni. Club te te an ti te zel a, a liana te an inti lian zel nia kei chuan ka ngai a ni. Hei hi football ah chuan thil tha lo tak niin ka hria tiin a sawi zui bawk. Tottenham Hotspur lam pawhin nizang khan thu thar an nei a, Tele football lamin a tarlan danah Liverpool chu hmakhalin Marc Guehi chu seng luh an tum thu an sawi. Guehi hian tun dinhmunah Crystal Palace chhuahsan hi a pawi ti lutuk lova. Liverpool nen sawizawm an nih pawh a nghak mek a ni. Hemi chungchangah hian Liverpool hian thawm an nei tha duh lo ang reng khawp mai a, seng luh erawh an duh hle thung. Hetiang karah hian thawm an nei lutuk loh karah Tottenham Hotspur lam chuan hma an rawn la chat mai a, Liverpool hi an hma khalh thut te pawh a rinawm. Nimin lama kan lo tarlan tawh Crystal Palace midfielder Adam Wharton pawhin nizang khan thu thar a nei a, Daily Express lamin a tarlan danah Wharton hi Liverpool in an sawmna chu a hnawl ta niin a lang a, season tharah Crystal Palace tana khel chhunzawm turin thutlukna a siam thu tarlan a ni. Adam Wharton hi Liverpool nen tun hnaiah thuk takin sawizawm an ni hman a, mahse ani hi chuan Liverpool hnawlin a khelh mekna Palace tan khelh chhunzawm zel turin thutlukna a siam thung a ni. Manchester City tana lo inlan tawh thin tuna football pandit hna thawk mek Terry Phelan chuan nizang khan thu thar a rawn nei a, Lionel Messi chuan innelna hau tak zawk hmachhawn tura a duh thu a sawi. Terry Phelan chuan Messi hi Major League Soccer lamah hian a talna tih kan hre tlang ang a, amaherawh chu ani tan chuan he innelna hi games duh tawka khel ang vel mai chauh a ni. Ka teh dan ber chuan FIFA game khel ta ila, armature a player tha tak kan va hman a va khel mai mai ang vel hi a ni. FIFA World Cup te ani hian a la hmachhawn dawn a, chumi hunah chuan Major League Soccer level ang hianin ram hrang hrang te chu an rawn khel tawh dawn lova, inelna hau tak tak a hmachhawn thut dawn a, chuvang chuan a tan insiamrem a har a hlauhawm. Tun dinhmunah Major League Soccer hi chu a hniam mah mah a, Messi tan he inelna hi intuai tharna tur a ni lova, World Cup khelh a duh nih chuan he inelna aia harsa zawk hi a hmachhawn a ngaiin ka hria tiin Terry Phelan chuan a sawi. Mikel Arteta pawh a ngeiawm ang reng khawp mai a, Chelsea tinin FIFA Club World Cup an chawi chungchangah an zawhna chu a rawn chhang. Trophy chawi lama harsatna tawk mek Arsenal coach Mikel Arteta chuan, Chelsea team-in FIFA Club World Cup trophy an chawi hi kan lawmpui em em a, keini lam pawh hmun leh hmunah kan lo hlim ve em em a ni. A chhan ber chu Chelsea tan he chawimawina dawn hi hlawhtlinna ropui tak a ni hi a, inelna hlawhtling tak an hmachhawn nia kei chuan ka ngai bawk tiin a sawi. Hlawhtlinna ropui tak a ti lai hi Chelsea lam tantute chuan an la vawng ang reng khawp mai a, Arteta pawh hian a tih el ve deuh ni tura ngaih a ni ve bawk. Algeria team enkawl mektu Saudi Pro League lamah pawh Al Kholod team lo enkawl tawh ni bawk. Zerki chuan nizang khan thu thar a rawn nei a, Cristiano Ronaldo chu kum 25 mi a nih tawh loh thu leh tun dinhmunah Al Nassr chuan mi tha zawk seng luh belh tura an duh thu a sawi. Zerki chuan Ronaldo hi player tha tak a ni a, kan sawisel thiang lo te pawh a nihna chen a awm awm e. Amaherawh chu sawiselna tur kei chuan ka nei a, ani hi kum 25 mi a ni tawh lo va, Al Nassr lam pawh hian tih dik loh an nei tamin ka hria. Ronaldo elpui tur pakhat hi an seng luh a ngaiin kei chuan ka hria a, an tih erawh ka ring chiah lo a ni. Trophy chawi an duh chuan Ronaldo-ah hian an inngah pumhlum tawp a ngai lem lo va, mi thar tha tak an seng luh a ngai dawn a ni. Chu chu Ronaldo pawh hian a hriatthiam a ngaiin ka hria a, kum 25 mi a ni tawh lo va, chauh hun te pawh a nei ve a, player ropui tak chu a ni ngei e. Season tharah trophy chawi an duh chuan Ronaldo innghat pumhlum lo tur leh mi thar tha tak tlar hma lamah hian seng lut turin ka duh e, tiin a sawi. Awle khati chin ha tun tum atan ni ta mai se thirtute ka channel min ngaih hlut sak a, inchungah lawmthu ka sawi tak meuh meuh a ni. Like, share leh subscribe lam han tan min han lakpui leh ula, thu ngaihnawm tak te nen kan inhmu leh zel dawn nia.